Tunah chuan Pathian thu-ah hriatfiah loh te kan nei nih chuanin a duh piang tan a zawh tan theih tawh e. Kan ina sermon ti kher lem lo ka rilrua awm reng i zawh tak kha kan zawh tawh a, amaherawhchu a mit hi a chhe lutuk a, pakhat hi chu kan chhiar hram ang a. Rem a nih chuanin Pu Zothana hianin a bak ka sawi hi min lo chhiar sak mai sela zo thupuan pum 11 chang 15 hi kan chhiar ange. Tin van tirhkoh pasarihna chuan a han ham a tichuan Khawvel ram chu kan Lalpa leh a Krista ram a lo ni ta. Ani chuan chatuanin ro a rel ang, tiin vanah chuan aw ring tak te a lo chhuak ta nghal a. A ti a, Hemi i khawvel hi kan Lalpa leh a Krista lalna ram a lo ni ta a tih bakah hian, Lal tawngtaina te i Lalpan tawngtai dan tur min zirtir. Vana min i duh zawng an tih angin ria min ti rawh se, i ram lo thleng rawh se ti a tawngtaina Lal tawngtaina kan sawi thin te nen te pawh hian hei hi a in Lingin ka hria, inzawm vekin ka hria a, chumi bakah chuan Bible chang dang min han chhiar sak se kan tih chu Isaia bung 11 chang ruk atang chang kua leh Isaia bek bung 65na chang 17 atanga 25na a kha a nia. Heng hi thil thuhmun sawina a ni em? Tin, kha kha lo ni ta se, eng hun laia awm tur nge a hriat theih a ning tih a kha i min han chhan sak se a theih chuan i tih kha ka zawhna a ni. Bung 11 chang thum. Chang ruk. Chang ruk atanga. Chang ruk atanga chang kua. Chang kua leh bung 65. Bung 65. Panga ruk nga aw. Chang 17 tanga hnih nga. Aw. Khang ho kha tuna ka chhiar tak te nen kha i thil thuhmun leh tum thuhmun a ni em? Hei hi eng huna dah tur nge a nih tih a kha ka zawhna a ni e. Awle. Zawhna hlawm pawimawh deuh deuh pahnih i rawn zawt a, hmasa berin lawmawm khawp mai. Pathian Lalpana tanpui che ni tih a hriat e. Heng hi hriat chian a pawimawh hle reng bawk a ni. Thupuan bung 11 chang 15 kha i rawn zawt hmasa a, khawvel ram chu kan Lalpa leh a Krista Lalram tih tur a ni. Ram a ti leh mai thin a, Lalram a lo ni ta. Ani chuan chatuanin ro a rel ang a ti a ni tiraw. Chuan Pathian Lalram chu lo thleng tawh angin tawtawrawt Pasarihna ham hnuah hian a sawi tlat mai hi eng nge awmzia le? Heta Lal Isuan Mathaia bungruk te tin chanchin tha Luka ziakah a zirtir ten Johana chuanin Luka ziakah bik chuanin a zirtir te khanin Lalpa Baptist tu Johana chuan a zirtir te a disciple te tawngtai dan tur a zirtir asin nang pawhin min zirtir ta che an tih khan Lal Isua chuan heti hian in tawngtai tur a ni kan pa Vana mi pahnihna, i hming zawm rawh se, i ram ni lovin i lal ram lo thleng rawh se tih tur a ni. Umm, i duhzawng van an tiin lei min ti rawh se. Chuan, chu lal tawngtaina maw, Lal Isuana tawngtai dan tur min zirtirna a, a palina a kha a ni ta a, i lal ram lo thleng rawh se. Lalram tih kan tih kherna chhan chu a chhan chu Greek tawngah chuanin Basileia a ni a, chu chu kingdom emaw Lalram tihna a ni a, ram tih ringawt a lehlin tur a ni lo a ni. Tichuan chu chu lo ni ta sela, enge Krista Lalram chu engvai nge Lal Isuan khatianga tawngtai tura min zirtir a ni le? Lal Isua leh Lal Isua kawng sialtu, Baptistu Johana te khanin eng thu nge an ken ber kan tih chuan Mathaia bung thumah chuanin Johana thu ken ber chu Sim rawh u, van ram chu hnai tawh a ti a ni tawh. Sim rawh u, Pathian lal ram chu hnai tawh tihna a ni. Sim rawh u, van lal ram chu a hnai tawh tihna a ni. Chuan. Krista lalna ram lo thleng tura kha a hnaih tawh zia puang a. Chuvangin Pathianin engkim chungah rorel tawh dawn a, chu a lalram a rawn thlen hunah chuanin i khawngaihna awm tawh dawn lo va, Pathianin ro a rel tawh dawn avangin tun hi simna hun a ni a, sim ro tihna a ni. Chuvangin, chulaiah chuan thil pawimawh deuh mai ah ding meuhin helai hi chu kan chhang teh ang. Lal Isuain a Lalram a rawn thleng dawn a tih. Tin, Mathaia pungli chang sawmpasarihah chuan Lal Isua'n Johana thuken ang bawk khan, Sim rawh u, tin chumi ni atang chuan Lal Isua chuanin, Sim rawh u, Pathian Lalram chu hnai tawh e tiin, Vanram chu hnai tawh e tiin a au tan ta tih nih kha tiraw. Chuvangin, I Johana leh Lal Isua thusawi te, tin tawngtai dan tur Mathaia bungruka zirtir te zirtir te khan Pathian Lalram thleng tur a sawi a. Tin, Pathian Lalram thleng turin a zirtir te pawh tawngtai ngat ngat turin a zirtir a ni. Umm. Chuan Pathian Lalram lo thleng tura hi engtihna nge lo ni ta le? Helai Pathian Lalramah hianin kan lut lawk dawn a ni. A hmasa berah chuan Pathian Lalram tih ang aw. Kingdom of God, Pathian Lalram langzing khawp mai a Lal Isua hianin Lal tawngtaina meuh he Lalram hi thleng turin ringtu zawng zawng te hi tawngtai turin min zirtir a ni. Chu chu Thlarau khawvelah piang aw emaw Thlarauah a thleng tur a ni. Pathian Lalriam hmasa ber a rawn thlenna tur chu Thlarauah a ni. Enge Thlarauah kan tih awmzia kha sawi fiah lawk ta ila. Lal Isua chuanin Mathaia ah vek chuan hmun dangah chuanin Thlarau Thianghlim thil tih theihna ramhuai te ka hnawt chhuak a nih chuan Pathian Lalram chu in hnenah lo thleng tawh a ni a ti leh a ni. Chuvangin Pathian thil tih theihna chauh lo chuanin ramhuai te kha hnawh chhuah thei ni lo a nih kha. Hmanzanah pawh kan sawi tawh a, thuthlung hluiah khan zawlnei te khan thil ropui tak tak an ti thin a. Zawlnei Eliza chuanin Baala puithiam te nen an inbeih tum khan van atangin mei leh ka a ko thla a nih kha tawh. Tin chumi tum loah pawh Ahab enge Lalina amah man tura mi tir khanin a ko thla tawh bawk a. Tin, i Elisa chuanin Naamana kha i phar a kha maw ti thiang enge Pathian thuin a ti thianghlim a. Tin, Elisa pawhin mithi tawh Shunam hmeichhe fa thi ta kha a kaihthawh sak a nih kha. Chutiang chuan mithi thaw lehna te phar tih thianghlim te, tuipui sen tih kang chat te, Jordan lui luang lai bang anga din tih din te, van atanga mei auh thlak te, Ruah su lo tura ruah hnena thupek te kha ang thil tih theihna ropui tak tak kha Pathian zawl nei te khan an lo hmang thin a ni. Mahse ramhuai hi thuthlung hluiah hianin tu zawl nei mah hianin an hnawt chhuak ngai lo a ni. Lal Isua rawn kal chiah kha Manzara pawh kan sawi a, Marka bungkhat kan chhiar chuanin a rawn tih hmasak ber te zinga pakhat chu Kana khua a uain tui uain a chantir kha chu hmasa ber a ni tih Johana bunghniah kan hmu a, mahse I Marka kan chhiar chuanin Sunagoga thu a sawi khanin mi pakhat kaw chhunga ramhuai awm renga kha a hnawh chhuah sak a nih kha. Chuvangin mak an ti em em a, ramhuai te nen lam a thu an awih an ti a ni, mak an ti a ni. Chuan Pathian Lalram chuan maw Setana Lalram a chhiat thin. Thlarau ah thleng tih awmzia chu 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 a ni. Kan buan ti tisa leh thisen an ni lo a ti. Tawraw Efesi bung hnih chang sawm paruk ah pa bung ruk chang sawm pahnih ah chuanin Kan buan ti tisa leh thisen an ni si lo a, lalna leh thuneihna te leh he thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual awm ho te chu an ni zawk e ti a. Chu chu Setana hierarchy emaw a sipai pawl lal dan indawt dan a sawi na a ni. Lalna te chu sang ber amah rorelpuitu te an ni a, thuneihna te chu a tirh chhuah thil tih theihna thuam te an ni a. Tichuanin. I vanhmun thlarau sual awm ho te tih chu rorel thin geographical area chunga area bik nei ho nih chu entir nan Kolasib chungah hian rorel tu pakhat awm thei nih chu. Chutiang rorel tu te chu hei enge Daniela pawh khanin Persia lal fapa nen Gabriela ngei pawh an inbuan thu kan hmu a nih kha tiraw. A a tlang thei bik lo a nih kha. Enge tlang thei lohna chhan kha khanin a ram huam chhung kha veng ve tlat. A ram huam chhunga Pathian vantirhkoh te Pathian thuchah nena an tlang kha phal bik lo a nih chu. Pathianin Mikaela tirh hnuah khan Gabriela kha tlang thei chauh a nih kha. Ni 21 in a tlai phah hial a ni. Chuan van hmunah hian thlarau indona nasa taka thleng thin a nih chu. Pathian Lalram rawn thlenna hmasa ber chu thlarau a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, chuvain Lal Isua a rawn thlen khan a Lalram a rawn thlen nghal a. Setana chu a tlawm a, Setana a tlawm hnehzia leh a hnehzia kha a rawn tarlang a ni. Isua hmain tuman ramhuai an hnawt chhuak ngai lo. Isua in Lalram a rawn ken chiah khan ramhuai chunga thuneihna kha a lantir a nih kha. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui ang a ti em? Ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak ang tih kha sawi hmasa ber em? Aw, Marka bung 60 chang 70 lo chhiar ang cheu. Ringtute zui tur chhinchhiahna zinga Lal Isuan a dah hmasak ber hi nga tinge ramhuai te a hming a hnawh chhuah a nih tlat. A chhan chu amahna Lalram a rawn thlen ang khan amah rinna nghattute chuan chu Lalram an kenkawhnaah chuan ramhuai chunga thuneihna hman thin a kha an hmang ve dawn tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian fa dik tak, amah ringtu dik tak lo hian ramhuai chungah thuneihna an nei lo reng reng. Vawikhat chu pa pakhat hianin an nu in a ramhuai phuar thin a hi lo hre ve a. Mahse sual tan kawng a hawng nasa lutuk kha a zan khat chu sual in hlauhna hmang khan a bei ve a ni maw? Rei tak khan hna thawk a ti khanin hlauhna khan a rawn man a, Isua hmingin an phuar ve a nih chu. Mahse ramhuai chuan a lo hlau aw kang lo mai. Tu nge maw i nih? A rawn ti nih chu. A hlau lutuk kha patling kha hna thawk thei tawh lo a, inchungah chho daih a ti ni. Maw? Zaninah hian ka sawi duh chu maw? Isua awmte tan lo chuan he thuneihna hi hman chi ni lo. A Paula pawn a tih kha, ti ve ngawt chi ni lo a nih chu. Skeva fapa te pawhin Isua Krista hmingin ramhuai ah Paula'n a hnawhchhuah thin kha an hre ve a, tih ve an tum vei rawk a, pakhat khan pasarih kha maw? A sawp nek mai nih kha. An thi lo chauh. Aw. Saruak deuh thawhin thi hnuangin pasarih khan tlan chhuak a nih kha. An nunna chhanhim nan tlan chhuak ngai tawh. Chuan ramhuai hi tawng pawng pawh zuam ngawt tur a ni lo a ni. Than ngah lutuk. Mihring tak phei chuan tharum a beih chi a ni lo tih kha lo hria ula. Aw. Chulai takah chuan Pathian Lalram chu thlarau a rawn thleng a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau a tih chu kan hrethiam teh lo. Isua kalna piangah khan ramhuai pai te kha hnawhchhuain an awm a. Isua kalna piangah khan ramhuai pai, pai tih pawhin hre lo kha tih mualphoin an awm a. Tichuan chhuah zalen in an awm thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Gadarin ramhuai pai nuaih a pai, mahse Lal Isuan a hnawhchhuah sak hnu kha chuan maw a awm dan bawraw deuh kha A reh vek a, rilru pangngai puiin a thu fel der a nih kha, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ramhuai hian a deuh deuh hian a chet tir ve thei tlat a ni aw. Umm, chu chu hriat tu. Chuvangin, chu chu thlarau rawn thleng phawt ang, mahse a dawt leh ka sawi duh chu, a hring a hranin a Lalram hi a la la thleng dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau ah chauh ni lo. Tunah chuan Isua Krista lei leh van lal bera pawmtute nunah hian a Lalram a rawn thleng thin. Isua lalna Nunah chuanin Thlarau Thianghlim a zalen thin. Thlarau Thianghlim zalenna nunah chuanin thil tih theih a awm thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tirhkoh Paula chuan zawlnei der leh Apostle der Korin kohhran tibuaitute chhan letna tawngkam hi tar lang ta lawk ila. Korin lehkha thawn kha lo chhiar ula. Tah chuanin Bungli chang 20 12 nge ka chiang chiah lo a kha lai kha. Tah chuan Pathian Lalram chu thu ah ni loin thil tih theihna a awm a ni a ti a ni. Thu a tih awmzia khan Pathian thu sawina a ni lo a nia aw, inhnialna a thlak a awm lo a ti. An tawng thei chiam avang khan Apostle dik an ni lo. Maw? Apostle dik tak an nih chuanin Pathian ina Apostle dik tak te hnena thil tih theihna peka hi an hmang chhuak tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw, chu thil tih theihna chu Tirhkoh Paula chuan kan hriat angin a chanchin Bible a inziak kur tuah a, a puan hnutchhia ringawt pawh damlo ten an khawih khan damna an chang a nih kha. Ramhuai pai te kawchhunga ramhuai kha a puan hnutchhia ringawt an khawih khan chhuak hmiah mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau a mi a khah chuan chung thil mak chu Lalpan anmahni kal tlangin a lo ti thin a nih chu. Pathian Lalram hi thil tih theihna a awm a ni. Tichuan chu Thlarau Lalram chu a ring apiang a rawn thleng ang a, a ring apiang atangin midangah pawh a rawn thleng zel dawn a nih chu. Chu chu kum 2000 chhunga Thlaraua Lalram thlen tir dan a ni. Chanchin tha huai takin kan puang ang a, chhinchhiahna in a zui ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Mi bo te Krista hnenah kan hruai ang maw. Dik tak chuan mission field ah hian maw Pathian thil tih theihna an hmuh chuan maw a dan a dang lutuk. Amen. Chulai chu sawi ang. Pathian Lalram sawi ang thil tih theihna nen a kal kawp tlat na. Arjuna, a hming pawh sawi tam mai ila, ah, um, pawi lutuk lo ngai a, lutuk lo turah ngai ila. I Delhi ka awm lai khanin full time ministry Lalpana min koh hma thil a nih chu i Pu Chuanga te hi ka, ka zui a. Khawi nge kan kal kha Himachal nge chiang tawh lo va UP ah a ni mai thei chiang tawh lo rei leh tawh a. Tah chuanin pa pakhat vai patawi te hi a ni a. Chumi nen chuanin kan inkawm a nih chu tikhanin i zirtirna hun te khan nei an zirtir a. Chuan interval ah khanin chu pa Arjuna nen chuan kan inkawm ta a. Chuan kan inkawm mawlh mawlh kha umm. A testimony kha min share ta a nih chu. Chanchin tha hril hianin ni khatah hian khaw khat hi ka target a ni a ti. Nitin khaw thar hi ka tlawh a, chanchin tha ka hril thin a ti. Mahse maw unaupa harsatna ka tawh chu engah mah an ngai lo ka thusawi kha a ti. An pawm lo reng reng. Ramhuai hi hlau em em a, an inthawi reng a. Ramhuai hi zalen bawk a ti a nih chu maw. Tah chuan ni khat chu chanchin tha ka hrilh thin a kha a sawt lo lutuk leh Pathian Lalram a thleng thei lo lutuk kha. Lalpa ramhuai te chungah hian thuneihna tih hman theihna hi min pe ve ang che tiin ka tawngtai ngawt a ti a nih chu. Tah chuan vawi khat chu an zinga pakhat ramhuai pai kha Isua hming a kaw chhunga ramhuai kha thu kha pe ta chhuak turin tal ta tawp tawp mai a ti. E tah chuan le a hma ka thusawi enga a hma ngai lo ho ina ramhuai chunga thu neihna Isua hminga ka hmang an hmu kha chu an rawn in hawr khawm ta tih kal ta tuam tuam mai a. Tah chuan Lal Isua chanchin kan sawi leh chu maw a dan a dang ta khawp mai. Kan pi leh pu te Kristian an nih dan in hre duh em? Maw? Kan missionary te khan ring ring an tia, ring an hrethiam lo. Isua Krista chu ram huai te ngam tu ni tih kha chuan an beng a verh tlat. A chhan chu kan pi leh pu te kha huai hlau reng reng an inthawi thin a nih kha. Chuvangin chu missionary te chuan e sa pu pa leh pu buang khan ngawi ru, ram huai in hlau em ei. Chuai Lal Isua hi ram huai hneh tu a nihna atang hian thu sawi ila an dawngsawng an tia. Dawngsawng tha ta reng bawk a ni. Chu chu Pathian Lalram thlen dan a ni. Isua hi a lal zawk tih hriat chianna ber chu maw? Ramhuai thil tih theihna nei Isua hminga hnawh chhuah chiah hian a ni. Lalpa chu fak hian awm rawh se. Kha ramhuai ai khan a chak zawk tihna a ni. A chak zawk loh hianin a hnawt chhuak thei hlei nem. Tun thleng hian Lalpa ropui nan chauh ka sawi duh. Ramhuai Lalpana min hmachhawn tir reng reng Isua hminga chhuak duh lo hi ka la tawk lo. Lalpa chu fak hian awm rawh se. A tam amaw tlem amaw, a luhlul amaw te amaw, Aw, an chhuak zel. Engkim in a thu a nawi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Isua Krista hi Lal a ni tih tan lanna chiang ber chu ramhuaite Lal Isua hminga kan hnawhchhuahna hi a ni tlat mai a nih chu. Chu chu Arjuna chuan an hmang chho mai chu e Pathian khawngaihna a zar a unaupa min a ti lawng. Ramhuai chu maw khaw khatah phei chuanin a hring a hranin ka hmachhawn tawh a ti. An han kawl hrawng zia chu ramhuai chu chu khua ah chuanin i kawngkhar hian nei lo hmanlai pi pi leh pu te ang khanin thing hian kham phei tawp mai a nih chuan kawngkawpui ah khan kawngkhar hian nei lo a ni. Chuan zana charpai an tia tikhanin khatianga khuma mu kha nu pakhat kha a khum chawpin ramhuaiin an zawn chhuak a ramhuai ah khan ramhnuai ah khan hruai an tum a nih chu. Hmanhmawh lutukin kha khua ka zan riah zan tak kha lo nia mi rawn au a an hlau lutuk kha. Chuanin ka tlan phei nghal a, ramhuai te nen chuan kan inhmachhawn a ti. Nangni tang ula in pali khanin Isua chakna rin ka tang ang. Kan inbuan ang ti hmiah mai a ni, Lalpa chu fak erawm rawh se. A hlau lo reng reng, a hring hran a nih chu aw, theory a ni lo. An zawn lai kha an inhmachhawn ta a nih chu. An tlawm chiang ngei mai ti Lalpa chu fak erawm rawh se. Isua hming ramhuai ten khur thin. Chu chu Pathian Lalram thlenna a ni Lalpa chu fak erawm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. A chang chuan ramhuai aw chu chu ni rawh se. Chuan thlarau ah Pathian Lalram a rawn thleng phawt ang. Thlarau thianghlim in a chen chilh che khan maw i kaw chhunga ramhuai kha tih mual pho in awm dawn nih chu. Hallelujah. Aw lo pai nual mai thei nia. Thlarau thianghlim a rawn luh chiah khan helai awm kha tal tawp tawp tawh mai dawn a ni. Chila te rawn chhuak anga, luak chhuak anga, khuh chhuak anga, ham chhuak anga, a khawi khawi tang emaw chhuak ang. Chuan thlarau khawvelah a rawn thleng phawt ang. Chumi hnuah chuan leiah ti kher ang aw, pawimawh lutuk leiah tih hi he lei ngeiah hian leiah a hring a hranin a rawn thleng dawn. A hring a hranin a rawn thleng dawn a ni. Hmuh theih khawvelah thleng dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni Lal Isuan sim ro vanram chu hnai tawh hi tih awmzia chu. Chu Lalram chu engtikah nge a hring a hran a rawn thlen ang kan tih chuanin mi thianghlim lawr tura rawn kal hunah hian a rawn thleng tan dawn a nih chu. He tawtawrawt pasarihna ham hnuah hian he thu vantirhkohina a aupuina chhan chu he aw hian a aupuina chhan chu thil dang a ni lo va. Chu tawtawrawt hnuhnung ber rik hunah chuanin Lal Isua hi a pa ropuina nen, ama ropuina nen, a vantirhkoh te nen a rawn chhuk dawn a nih chu. Helai thil thleng tur ropui zia hi zaninah hian ka sawi chak tlat. Hallelujah. Krista vanga ngamtu kan nih zia hi maw nakinah chuan hmuh theihin a la awm dawn. Thupuan bung 11 chang 15 thu min zawh hi bung 12 ah khanin chang kaw thla khan a sawi fia nih chu. Chutah chuan enge sawi van indona lo la thleng tur a sawi nih chu. Hei hi hmana Lucifer a paih thlak a nihna chungchang a ni lo a nia aw. Khatiang zawnga chhiar a sawi fiah thin hi kan tam a, a dik lo. Lucifer a paih thlak a nih thu hi chu bung 12 changli thla khan a sawi daih. Dragon chuan van atangin arsi hmun thum a thena hmun khat chuan meiin a hui thla lei a paih tih kha in hmu tawh. Kha kha Lucifer a ho a, angel hmun thum a thena hmun khat Pathian laka Lucifer a ruala hel avanga van atanga lei a paih thlak a awm te chungchang sawina a ni. A hnuah umm Mikaela leh Lalpa van tirhkoh te chuan Dragon leh tirhkoh te chu an bei tih kha i hmu tawh aw. Hei hi chu la thleng lo, la thleng tur sawina a ni. Engtikah nge thlen ang? A timing thlengin min hrilh a, tawtawrawt hnuhnung ber pasarihna rik hnuah thleng dawn. Hrethiam em? Awmzia chu tunah hian Boruak a thuneihna lal a ti em Bible hian Efesi bung hnih chang hnih lo chhiar la tih a ni tho. Boruak a thuneihna lal tuna awi lo fate chhunga thawktu thlarau dan ang hian a tih kha. Chu boruak a thuneihna lal chu Setana a ni a. Tunah hian van khatna leh van hnihna hian zalem takin a leng hah hah thei a ni. Mahse van thumna atanga pain ka fapa chu kal tawh rawh le tih hunah chuan Lal Isua hi a pa ropuina nen, ama ropuina nen Lal angin a rawn kal dawn. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi hunah chuan a Lalram din turin a rawn kal tawh dawn a ni. Ka unau enga tinge tunah hian min nghah mek kan tih chuan maw chu hun chu inpeih lo te tan chuan ni rap thlak ber a ni dawn. Beram no thin urna no chu lei nih tak avangin an ti anga khawvel lal te in la khur anga tlangah min del rawh tiin thi an chak dawn. Mahse thihna chuan a pumpelh dawn a ni chu. Thihna a bo nghal ang. An thi thei dawn lo tihna a ni chu. Chu Krista Lalram a rawn thlen hunah chuanin, a Pa in a rawn tirh hunah chuan, a Pa ropuina nen ti tih Mathai bung 24 chang 29 thlai chhiar chuanin, thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen, with great glory and power a ti a ni. Hallelujah. Hallelujah. A rawn kal dawn. Ka unau rawn kal leh hunah chuan maw, a rawn kal hmasak a, tlawm taka ran chaw pekna thleng a zalh ngai maw? Awngek ti a nausen tih hlum theih enkawl ngai lutuk ang khan a rawn piang dawn tawh lo. A lo kal leh hunah chuan a ropuina in a inthuam ang a, Pathian khawvel ngamtu a nih nangin a rawn inthuam tawh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Tichuan maw van khatna leh van hnihna Setana leh ho buaina leh chawk chhuak a khawvela mihringte bum tuma theih tawp chhuah mektute chu a bei dawn a nih chu. In hria te rawh hei President in a Mizoram a rawn tlawh thin hian in hmu ve tawh em? Emaw VIP hrim hrim in a ram an tlawh hianin a VIP motor khan hma a hruai ngai lo tih in hria te rawh. Engin nge hma hruai tlangpuiin motorcycle velah sipai pahnih velin hma an hruai. Chumi hnuah chuan an VIP status a zir te pawh a ni a, Z security te an tia chi hrang hrang kha a awm ve a. Chumi hnuah chuanin sipai te an awm a, machine gun maw sub machine gun emaw khatiang khan eng an an englo ta. Heta VIP mi pawimawh chin tak tak phei chu black cat black cat commandos te an tia. Tiang khan commando ah pawh training nei tha ber ber ih Tin tawh chin chu kah ṭhelh ngai lo ang chi ho kha an ven tir thin a ni. Chung ho te tin a dang an awm leh ta, detail hrang hrang a awm a, sipai pangai te, police pangai te an awm a, local police te an awm a, intelligence nen an coordinate reng ta, in clear vek tawh em, in clear vek tawh em an ti tikhan an kal zel a, VIP kha chu him thei ang ber a hruai an tum a ni. Tiraw? Chutiang chuan VIP hma tawng ngai lo a, hma sipai tam tak an kal thin ang hian kan Lal Isua Krista leh Lalram din tur rawn kal hunah hian aman hma a hruai dawn lo a, Mikaela leh Lalpa Vantirhkoh ten hma an hruai dawn. Heta danglamna hi chu maw Setana'n a bei hmasa lo, Mikaela leh Lalpa Vantirhkoh in Pathian thupekin an bei hmasa. Chu chu. Thesalonika thawnkhat bungli chang 60 leh sawm atanga 18 thu nena inmil chiah dan chu. Chumi chungchangah chuan mi thianghlim law tura Lal Isua rawn kal huna thil thleng tur chronological order tirhkoh pawn an sawi ta lo. Lalpa ngei chu engmaw au thawm nen. Chuvangin Lal Isua mi thianghlim law tura rawn kal hunah hian maw ngawi rengin rawn kal dawn lo, thawm a nei dawn. Heta rawn kal, heta rawn kal an ti, Awi Suati! Kawl chu chhak lamah phe thlang lam atangin an hmu thei ang hian mihring fapa lo kal lehna chu tuman an ei dawn lo a tih nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mitin rengin a hmu ang a tih thupuanah chuan a nak a chhuntute ngei pawhin Lal Isua hian la hmu dawn, khawi atangin hrem hmun atangin an hmu dawn. Leiawm zawng zawngin chhak thlang chhim hmar amiten an hmu vek dawn. Hrem hmuna lei hnuai awmte pawn an hmu dawn. A ropui leh inthuam a rawn kal hunah chuanin mi tinreng an hmu ang a, inpeih leh te chuan khur ang a, inpeih te chuan lawm takin Lalpa lo kal ta che an ti dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian khawi zawkah khan ngei tel lo inzawt ang che. Lau leh khur chungin nge he Lal hi hmuah dawn a, Lawm takin Lalpa lo kal ta che, Maranatha lo kal ta che Lalpa Isu i ti thei dawn em zaninah hian. Lalpa chu fakin awm rawh se, Hallelujah. I inpe emaw inpeih lo maw, a hun a inher chhuah hunah chuan a rawn kal dawn tih erawh hria ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawngaihna hun awmzia i hrethiam em? Inpeihna hun a pe che nih hi. He ni hi a thleng ngei ngei dawn, thu ah hian tih ziak a nih tawh chuan nuai reh thei ni lo. Lei leh vana ral anga ka thu erawh chu ral lo ang titu hian he thu hi a bawh zui thuai dawn tih lo hre ang che. A lalram din tur hian Lalpa hi a muang dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A muang dawn lo, a lo kal thuai dawn e. Ngaiteu ka lo kal thuai dawn e, mitin hnen an pek pek turin ka lawm man ka hnenah awm, an thil tiang zel a pek turin a ti. Zaninah hian i thil tih te i Lalpa mit Tlungin a awm em? Sardis kohhran hnena Lal Isua thuchah kha hre reng rawh. I thil tih reng ka Pathian mit tlung zawmin ka hmu lo ti nih kha. Zaninah hian rawngbawl in ti ve em em si hian maw Lalpa hian a lawm lo ang tih hi van hlawm em? Nihna phenah hian tumah kan biru thei dawn lo he niah hian. Pathianin min hmu tlang vek. Zaninah hian ka sawi duh chu Lal Isua inlarna hi ka hmu zen zen lo. Mahse vawi khat chu ka hnenah a rawn inlan a. A awi chuan awi sela awi lo chuan an awi lo leh dawn tho a, ka hnial buai peih lo, ka hmuh a kha ka chiang tawk. Tah chuanin engmah sawi lo chu mi tum chuan ni dangah chuan thlarau thianghlim nen kan inbia thil min zirtir thin a, chang chuan thlarau khawvel te min hmuh tir a, mahse chumi tum chuanin Lal Isua hianin min melh kal mai nih chu. A mithing te ka sawi ang. Thin ur hmel chu ka ni si lo mahse a khau a ni. Aw. Ka chunga thin ur chu ni lo mahse a khau a ni. A khau na lai ka hmu ni chu. Engmah sawi lo min en ngal ringawt mai a. A hnuah chuan ka ngaih hi tha lova. A nuam lo a ni. A chhan chu maw? Ka inhmuh dan chuanin lang tlang thei, transparent ang hian ka taksa hi ka hmu a nih chu. Ka thinlung, ka thlarau, ka ngaihtuahna zawng zawng hi maw engmah hi kha mit lakah khan thup thei ni lo tih hi ka chiang tawp. Hrilhfiah hi ka ngai lo reng reng. Bible in a hmaah chuan saruak leh inhawngsa kan ni tih hi maw lo hre rawh. E he ni inher hunah chuan i la i hre dawn. Zanina ka sawi awmzia hi i la man ang. Mahse maw tam tak tan chuan chu ni chu a tlai tawh dawn a nih chu. I sual hi maw thup tum mah la maw a lang tlang lutuk hi thup ngaiin a awm dawn lo. Min hmu tlang lutuk hi maw ka zak tan ta a nih chu. Lalpa hmaah hian in zep tum pawh ni la maw ka ngaihtuahna ka thil tum thlengin min hmu tlang hneh lutuk hi bihrukna tur awm lo ka unau. Ka biruang i ti ni chu maw khawiah mah biruk na awm lo. Samza 31 khua kha chhiar rawh. Sheol ah mutna siam mai la chutah chuan nang i awm chi ti. Thim pawh chu i tan chuan chhun a ni leh eng a ti ni. Chuvain Lalpa Pathian lakah hian khawiah mah biruk na tur awm lo a ni. Ka unau chu rorel na ni a hmel tur min hmuh tir chu maw. E tuna ka sawi zawng pawh hianin min rap a ni. Tah chuanin chu in larna chu a reh ta, engmah sawi lo tawng tawngkam khat mah hian min be lo a, min melh ringawt a ni. A bo kha Lalpa ṭihna in min man a, Lalpa kha kha enge awmzia ka tia ka zawt nghal a nih chu, ka nun a ti buai tlat. Rorelna nia ka hmel tur a nih kha ti nih chu. Chhinchhiah rawh le, rorel nia ka hmel tur a nih kha ti. Chuvain zaninah hian maw i ngaih ang mai mai a ni dawn lo. He rorel a nia mai mai dawn lo reng reng. Engkim hmutu hian a ngaihtuah dawn che. A hmaah hian maw tlan chhiatna tur awm dawn lo. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlalerah tlan chhiat nawm nawn lo. Tuifin riat mawng berah pawh kal la tlan chhiat nawm nawn lo. Pukah birukna tur awm nawn lo. Thihna kut vawt lakah pawh Pathianin a hai chhuak dawn tho tho che. Ka unau, ngaihtuah rawh le. Chuan he ni ah hian Lal Isua a rawn kal dawn hian VIP hmaah chuan sipai ten kal ang hian Lal Isua kawng sial tur leh Lal Isua kawng a buatsaih turin ti thianghlim turin ti rual rem turin Mikaela leh Lalpa vantirhkoh te chu tir dawn a ni. Lalpa ngei chu a thawng nen vantirhkoh chung nung ber aw nen tih kha i hrethiam tan ti khan. Aw, mi thianghlim lawr a vantirhkoh chung nung ber chu tunge Mikael a ni tawh a ni. Khawi ange chu chu inziak Juda lehkha thawn lo chhiar a. Vantirhkoh chung nung ber chu Mikael a ni tawh a ni. Tichuan Mikael chu sipai hotu a nia, general a nia, fighter a ni. Hrethiam em? Ral do mi, warrior a ni. Pathian vantirhkoh te zingah hian thuchah keng pawl an awm. Mahse langin a then chu sipai an ni. Sipai hi chuan ral an do thin. Ngun hnam te Lalpan a pe thin chung ho chu. Lalpan min hmuh tir zeuh zeuh a, heng hi an chak a, thil an ti thei khawp mai. Aw, e khai, Lalpa chu fakir aw, min veng thin a ni kei pawh. Vawikhat chu hlauhna hian min man ve deuh a, mahse ni Lalpan min hmuh tir chutiang van tir ko min vengtu min hmuh tir chu maw, a thlamuan thlak ve khawp mai. Aw, fit ruk dawn asang kha nia, min dinchilh. Reng mai nih chu. Umm thlamuan thlak ve thawp mai. Lalpa chu ropui rawh se. Umm ka fel bik vang a ni lova, amah ṭihtu te chu an velah Lalpa vantir ko in a awm chila a chhan him ṭhin tih ziak a kha ni mai. A thu a awm a nih chu Psalm 32 chang sarih aw. Aw Lalpa chu fakin awm rawh se. Van ṭha em, van nuam em. Chuan chung vantir ko chak tak tak ropui tak tak te chuan Lalpa thu in Lucifer-a leh a ho te, Dragon leh a ho te, Satan leh Diabola chu an bei dawn ta a nih chu. Setana chuan an bei a ni tih hriat khan a hun a tawp dawn tih tawh tih hria in a bei let leh dawn a nih chu. Theih tawp in thlarau a indona a thleng ang. Tah chuan maw a a ṭek chuai chuai dawn a nih chu hrethiam em? Thlarau indona a ni dawn a mahse nasa dawn. Setana pawh hian thil tih theihna a nei a ni. Mahse langin chu thil tih theihna chu Pathian vantirhkohte hmaah chuan in ding chang lo. Mikael a chak zawk vang a ni lo. Lalpa in a tir avangin an hneh dawn a ni. Lalpa chu fakil awm rawh se. Lalpa kan lam atan chuan Tuin nge min do thei ang? Chuan Mikaela te khan chak zawk a ni lova, lal thu a kal an nih avangin hnehna an chang dawn a ni. Tichuan, Dragon pawh chuan theih tawpin a bei let dawn a, a vantir koh ramhuai kan tih tak te nen theih tawpin an bei dawn a ni. Mahse reng Bible in an chan tur a sawi, Leiah paihthlakin awm dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lei paihthlak a nih hunah chuanin kan Pathian Lalram a rawn thleng ta te ta chiah dawn a nih chu. He tawtawrawt hnuhnung ber rik a rik hunah he mi thianghlim lawr hi thleng dawn a ni tih khawi ange inziak? Korin thawn khat bung 15 chang 52 lo chhiar rawh. Chutah chuan i mit khap kar loah tawtawrawt hnuhnung ber tih rik a awm hunah chu chu enge tawtawrawt pasarihna hremna zawhah hian a ni. Chhinchhiahna pasarihna hremna inhmar hruai ang. Chu mi zawhah chuanin tawtawrawt pasarih hremna thleng ang. Tawtawrawt pasarihna rik hunah hian mi thianghlim lawrna rawn thleng ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Mi thianghlim lawr zawh berbu pasarih hremna thleng dawn a nih chu. Tikhan i hrethiam em? Hremna thuah thum pasarih zel a ni. Chhinchhiahna pasarih, tawtawrawt pasarih, tin mi thianghlim lawr. Chumi hnuah chuan berbu pasarih sakawlh chhinchhiahna la te hremna bik thupuan bung 16. Chuan helai hian Pathian Krista Lalram lo thleng chu heta Lal Isuan i ram lo thleng rawh se tia tawngtai tura min zirtir kha nia ni e, ni chiang e. Chu Krista Lalram chu a rawn thleng dawn a ni. Satan leh a hote chu paihthlakin an awm phawt dawn, an chep phawt dawn a nih chu. Mahse lengin hemi tum chi chuan maw a final na la ni lo va, Lal Isua hianin a tlansa te chu kawlkil li a tla a, a lawr chhawngah vanah rorel sak phawt dawn a nih chu. Kum sarih tawpah chuanin Setana chu Sheol-a Pathian inhrem hmuna a tana hmun a siam bik thupuan bung 20 a sawiah chuanin leihlawtah chuanin a paih anga kum 1000 chhung char hnan a ni dawn a nih chu ho ta ni. Chutah tak chuan zanina i zawh nei mak khawp mai Thlarau Thianghlim in a zawh tir che a ni. Isaiah bung 11 chang ruk atanga chang kual Isaiah bung 65 chang 17 a tawp thlenga i zawh kha Chu Krista Lalram kum 1000 Lalram chhunga thil thleng tur sawina a nih kha. Lalpa chu fakir awm rawh se. Ka tlang thianghlim reng rengah chuan an intinna tawh lovang a ti a ni. He Krista Lalram a chhan chu buaina thlentu chu tunge ramhuai hi ni tlat tawh rawh. Thlarau sual Setana hi a ni. Unau intauh tirtu. Maw ringtu leh ringtu inkara inhmuh thiam lohna tuhtu chu tunge hmelma pa Setana hi a ni. Chuvangin inhirhona te, inichhikna te rawn tuhtu chu hmelma pa a ni. Kaina thinlunga Abela laka thikna petu kha hmelma pa a ni tlat. Chu Setana chu kum sangkhat chhung chu maw khung bo in awm dawn. Chumi hum kum sangkhat chhung chu Lal Isuan Jerusalem atangin he lei ang ei hian ro a rel ang. Tute nen a tlan sa te nen Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau helai hi i zawhna ni lo mahse ka sawi thleng duh tlat. Tun hun a i rinawm chuan he kum sangkhat chhung hian Lal Isua nen ro i rel ve dawn tih lo hria ang che. Korin lehkha thawnah chuan maw tlansa te hian vantirhkoh te chung thu kan la rel dawn asin. Mak i ti em hei hi? Vantirhkoh te chungah ro kan la rel dawn Lal Isua nen. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaihtuah zawng ringawt pawn Lalpa ka phu lo tih kha ni zawk a nih chu. Mahse phu lo in ti mah la maw? Amah avangin Lalpan Hallelujah tlinga ruat tawh che nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista nen ro kan la rel dawn. Avan ropui em a thlazar hnuaiah. Amah kan tuarpui tak zet chuan amah nen ro kan rel ang tih kha Timothea thawn nih bung hnih 11 atanga 13 a inziak tlat alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Thuhnuai rawlte chuan eng a thaw le lei hian la ro chung dawn si tih ziak a ni bawk. Chuvain chuan inah hian ka unau thih thlengin lo rinawm ang che. Chuan nunna lalkhum lalpan a veng che. Lal lukhum chu lalte chauhin an khum thin. Lalte chuan ro an rel thin. Lalpana thu kan sawi tak te khan za tan malsawm rawh se. Zawhna pahnih i zawh tak avangin zanin a quota chu a zo a nih chu. Ale, Pathian hma kunin i tum tha ang u. Lalpa kan lawm e. Hming thianghlim chu fakin awm rawh se. I Lalram mitin thinlungah thar in lo thleng rawh se. Hallelujah! Lalpa tunah chuan thlarau in a thleng mek. Nakinah chuan a hring a hranin a la thleng dawn. Mitin rengin lo kal leh hunah chuan an la hmu dawn che a. Lalpa nge chuan a thawm nen Lalpa i tlansa te hi min la hip chho dawn a ni. Chu ni chu Lalpa kan tan chuan ni lawmawm ber a ni dawn a. Tlanna famkim kan chan hun tur a ni dawn a. Kan zalenna ni ni dawn a ni. Lalpa kan lawm e. I lo kal leh nge dawn tih kan hria a ni. Chumi nia chuan Lalpa inpeih ata i rawngbâwl mek a Lalpa, nangmah kan awm theihna turin tun aṭangin min buatsaih ang che. Keimah awm reng rawh, kei pawh nangmah nia ka awm reng a i ti tlat a ni. Nangmah kan awm reng chuan chumi nia chuan kan inpeih dawn. Chumi ni chuan Lalpa rukru angin min nang ve dawn lo. Rukru a nan tur te chu maw thimawm te hin ni. Chuvangin Lalpa eng fa ni si a, khawvel thim a inchiah mek te tan hian Zah ngaihna hun i lo hawng. Lalpa khawngaih takin kai chhuak ang che. Chuti lo chu Lalpa he ni ah hian in peih lovin hnutchhia in chhir a, ha thial pawl zing an tang ang tih hi van hlauhawm em. Tlansa ni si hian tling thel apiang pawi tih zual hian chan a ni ang tih van rapthlak em. Piang thar ni si a Lalpa nula thianghlim a panga te ang khan ni ang tih van hlauhawm em. Lalpa min hawn rawn ti ni mahse reng nang chuan eng tinge chhan ngai ti tak meuhin ka hria la cheu ka hre ngai lo cheu ti tlat mai ni zaninah hian i mi hriat ngai lo ni hi van hlauhawm dawn em chuvai Lalpa i thlarau in min buatsaih la thlarau thianghlim in Lalpa i tlansa te hi khawngaihna hun min pek tawi te ah hian hun khawral a khawvel Ral mai turah hian rilru leh beiseina nghat tawh lova van khua leh tui kan nihna anga chun van khuapuia tana Lalpa kan inpuahchahna hun min pek a hi. Thlarau bo man tuma Lalpa feh chhuaka tawngtaina leh Bible chhiarna nena i thuawi nangmah nena leng nuna thlarau hruai nuna lut turin Lalpa he hun hi hmang turin min buatsaih ang che. Ngaite ka lo kal thuai dawn emi tin an thil tih ang zel a pek turin ka lawm man ka hnenah awm i ti a ni. Hallelujah! Lalpa chu ni chu lo thleng thuai sela kan duh. Mahse eng chuti rual rual chuan inpeih lo kan la tam lutuk hi. Kohhran huang chhungah ngei pawh chu ni hmachhawn tura la inpeih lo kan tam lutuk erawh hi chu zah ngeina hun tawi te tal min pawh seisak turin Kan dil bawk a che. Lalpa zanin anga hei thu kan sawi te, tawngtaina kan hlan te khan angin rimtuiah min pawm sak la. Ropuina leh chawimuana zawng zawng erawh chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim in chang ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista mi lawm thusawi chuin kan dil a che.